Tuna kan awmna hi Lawngtlai atangin kilometer 80 bawr vel a ni a, Sekul lui kam Pu Vanlalhluna sangha dil ah kan awm mek a hei. Pu Hluna hi Lawngtlai district ah pawh sangha khawitu langsar tak a ni a, a khawi dan te engtiangin nge kum khat chhungah engzat nge lak luh tih te, a chi khawi te nge i hmuh tih te min han hrilh ta che. Hei kan siam tan tirh kum chu 2005 vel kha a ni a, kum thum vel hi tui a tling tha lo a, chuan 2006 vel atang khan a tling tha a, 2007 ah kan seng tan a, 2007 vel kha chuan hei sanghai kan neih that vang lai deuh hlek a ni a, chuan a hmun hi hei kawnpui ram a ni a, kawnpui ih khua atanga hei kan lei a ni a bypass. Chuan a hmun laih nan hian JCB kan hmang a cheng sing khat leh sang kuahin a vawi khatna kha kan lai a chuan tlem zo leh hlek angai vangin department lamin a zohna ih min lo tanpui a a zat chiah chu ka hre tawh lo sing khat sang riat velin ih min lo tanpui a chumi hnu chuan hei kan han thar a quintal riat vel kan seng hmasak ber kum khan kan thar a chuan fishery lam hian min lo tanpui ve a khilai a kan tar ang khian singli leh sang riat ih min lo pe a chung te chuan kan han thawm tha leh a tiang dinhmun hi kan ding chho ve ta a. Aw a chi hi khawi atangin nge in hmuh? A chi hi hei. Ih kum khat kar dan velah hian council lam te fishery department lam te hian min lo pe a a chi hi chu kan hniang hnar khawp mai ih a lawmawm khawp mai. Chuan i dil zau zawng hi eng ang vel nge? 120 square a ni ang a dung leh vang in piat chiah a. Ani leh sangha khawitute tan hianin Lawngtlai district hi eizawn nan hmang dawn sela a tlingin i hria em? Aw a. Tling reng a mahse hmun hi kan nei zau lo hlawm a ih hmar lama an tih ang te chuanin zau tak te siam tur hi a vang a mahse sangha dil hi a zau leh zau loh lam ni lovin enkawl tha ila ah mahni in to delh te te ang hi chuanin ih a hlawhtlinpui thei zelin ka hria. Ran dang te ang hianin sangha hianin enkawl an mamawh viau em? Duat te an mamawh em? Engtin nge i enkawl chaw te i pe thin nge khalai bawr kha mi an hrilh leh ta che? Aw sangha hi enkawl that a ngai khawp mai. Ih enkawl that lem lo a dah teuh chuanin ah a te khan an awm reng mai a, zing leh tlai ah hian chaw pe thei reng ila chuan an thang duh bawk a, a sangha sa te pawh. Chil rim ten nam lo va, chaw kan pek that loh chuan eng emaw an lo ei a, sangha sa hi a tui lo an ti thin a, ih hei kan dil ah pawh hian a sa tui viau an ti thin a, kan enkawl tha a, ih nitin chaw tha takin kan pe a, ih a chaw kan pek dan erawh chu kan hmuh theih ang ang a remchang apiang ih fishery department atang tein ih kan lei a changin a thlawna min pek chang te pawh a tan tir lamah kha chuan a awm a ih a chaw kan pek that dan a zir hian sanghai chu tha maiin ka hria. Aw a ni leh tuna i dil awmna hi heti an en hianin an ni kang lai tak ni te pawn a lang a heng hi a tha deuh bik em nge sangha dil siam tur hianin hmun han Remchang lai bik a ngeih lai bik deuh te hi awm in i hria em? Nia, ni eng hmu tam apiang kha a than tia hei a vel hi kan sat veng vek a, ih thlai te pawh tirah kan phun khat deuh a mahse kan han suat then leh a, ih tian ni a hmu tha a kang tha a, hei hi department lamin min kawh hmuh dan chuan hetiang tur hi ni tia hetiang chuan kan han ti ve ta a ni. Aw, a lawmawm a hei Pu Hluna dil ah kan han kal a. Sangha hlawhtling takin a thar chhuak a, ngun takin a enkawl thin a ni tih te kan han hria a. Sangha khawitute hianin tih tak zeta kan beih chuanin eizawnna tling kan thar chhuak thei a ni tih kan hriat a pawimawh awm e.